Kohhran hote Lalpa Isua hmingin chibai buk cheu a, a lawmawm hle mai hei Rema nu leh pa te bakah kan team director Upa K Lalthawmawia lo tel leh thei a, a lawmawm tak zet a ni. Chawhnu inkhawmah chuan hei kan tha hlein ka hria a. Pathian min hruai a, Pathian i fak ang u. Pathian thu thianghlim kan ngaithlangah tawngtai turin tlangval Lalremruata sawm ang. Chronicles pahnihna bunga. Chang 13 atangin Chronicles pahnihna bunga chang 13 atang chang 14 thleng ngaithla ang u. Heti hi a ni a, tawtawrawt hamtute leh Hla satuten Lalpa fakna leh lawm thusawi nana an tum rik chu ri khat ang maiin a hriat a, tawtawrawt leh darben thek leh thil tum rik nena an aw an han chhuah a. Ani chu a tha si a, a ngil neihna chu kumkhuain a awm dawn a ni tia Lalpa an han fak chuanin, Lalpa in chu chhumin a khat ta mup mup mai a. Tichuan, chhum avang chuan puithiamte chuan rawng pawh an bawl thei ta lo hial a. Lalpa ropuina in Pathian in chu Lalpa ropuina in Pathian in chu a khat ta vek si a. Bung 20, chang 22, Bung 20, chang 22. Leh hnih thum. Tin, hla an sak a, an han fak ve leh chuan Amona thlah te, Moab-a thlah te, Sertlanga mite, Juda ho bei tura lo thawk te chang rutu tur Lalpan a dah a, tichuan an tlawm ta a. Amona thlah te leh Moab-a thlah te chuan Sertlanga awm te chu thah chimih vek leh tih boral der tumin an bei ta mai a. Tin, Sertlanga mite an tih boral zawh chuan anmahni leh anmahni chu an inti boral a, Tu anmahni leh anmahni chu inti inti intih boral tumin an bei ta chiam mai a. Bible chang lar tak tak fakna thuah chhiar tur tam tak a awm a. Psalm 22 hi chu ka chhiar lo phal lo thin a. Ngaithla leh ila. Psalm 22 chang thum, Psalm 22 chang thum, Nimahsela aw Israel ho fakna a cheng thin, nang zawng i thianghlim a ni. Chang lar tak bawk. 103 na. Number 103 na chang khat atanga chang a thleng lawh lawh hian Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhung awm zawng zawng teh u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nunna chu i nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh lainatna te a khum tir thin che a, i ka chu thil tha in a ti tlei thin a. Chutichuan i tleirawlna chu. Mupui anga siam tharin a awm leh thin. Bible chang lar tak bawk hmun khat a mi. Philippi bung li chang li Philippi bung li chang li Ngaithlang u. Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar kan ngaihthlak tak kha mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i kohhran ho te Lalpa i khawngaihna avang chauha vawiin chawhnu hun tha inkhawmna hun min pek leh avang hian lawmthu kan hrilh che a. Lalpa nangmah fakna pawimawh zia te kan Speaker hnen atang kan ngaithla dawn a ni a. Tuna Lalpa rawn inkhawm te pawh hi kan taksa ah te leh kan rilru ah pawh saltana lian tak nei pawh a Lalpa nei chunga lo kal pawh kan awm thei a. Lalpa i thu tak hmangin kan Speaker kal tlangin kan saltanna khawngaih takin nangmah min chhuah zalen sak ang che. Kan Speaker i kutah kan hlan a, a ngaihtuahna zawng zawng leh awka a tharin hmun dang leh Lalpa hun danga i lo hman tawh ang khan i kohhran hote tan khawngaih takin nangmahna tharin mal min sawm sak leh ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Fakna thil tih theihna tih thupui hmangin Lalpa pawl ho vang a. Fakna hian nasa takin thil tih theihna a nei a. Thuthlung hluiah fakna avanga hnehna lo chang te kan hmu a, thuthlung tharah pawh kan hmu bawk a. Pathian fak tur hian Kanaan ral thlira Pathian faktu nih hi chu awl khawp mai a. Kan beisei dan leh kan duh dana thil a lo thlen a, Pathian faktu nih te hi a har lo. Chaw ei a tui tlan a, kan boruak chhungkua a normal pangngai a, kan beisei anga thil a kal te hian Pathian faktu nih a har lem lo. Fakna thil tih theihna hi kan hmang dawn tak tak a nih chuan channa a tel tih pawh hria ila. Bible chuan fakna inthawina a ti a, entir nan, Fakna inthawina chu Berami hlana, Bawngtei hlana i chan tihna a ni. Fakna thil tih theihna hmang chhuak tur hian keimahnia mihring hlui hi chan zel a ngai. Chu chu kan hriat a pawimawh. Lamtuala chhuak tura chhungril lama turna kan chan pawh hian kan mihring hlui ziaka chuan chhuak suh chhuak suh a rawn ti tlat thin. Mahse kha mihring hlui zia kha i hnawl anga, i inphat anga. Chhungril lamah turtu i neih chuan Lamtualah lamin Pathian i fak mai tur a ni. Channa zel kha fakna thil tih theihna hian a awm tel tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan beisei dana thil a lo thlen a Pathian fak turin Lal Isua neitu nih pawh a ngai lo. Sakhua pawn an thei vek, Hindu pawhin Buddhist pawhin. Amaherawhchu ringtu chuan a beisei loh dan anga thil a thlen pawhin Lalpa a fak tlat ang a, lawmthu a sawi tlat tur a ni. Chutah chuan hnehna a awm a ni tih hi kan Pathian thu a ni a. Ka chunga thil lo thlengah hian lawmna tur chhan ka hre lo. Kan tih hi awm fo. Mami leh mama an dam lo. Sumdawnna te kan tluang lo. Khata Pathian han fak kha Lalpa ka fakna tur chhan ka hre lo tiin rilru chuan a ngaihtuah thin. Chutia rilru ina a ngaihtuah lai tak chuan ringtu i nih chuan i chhunga awm thlarau chuan Mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se tih hi a rawn hrilh thin che a ni. Kha kha ti chhuak a, Lalpa chu ka chak na ni, ka dam na ni ti chhuak tur khan inphat a ngai zel. Mihring hlui kha phat a ngai zel. Channa a awm zel fangna thil tih theihna ah hian. Chu chu vawinia Kohhran hoten kan hriat a pawimawh em em a ni. A dik tak chuan Pastor lam lawp lawp tur pawh hian. an chan chu a ngai a ni. Kohhran upa lam lawp lawp tur Pastor ve si min an tih hlau te pawh hi an awm thin a, Rev. Chanchin Mawia'n a sawi thin kha maw? Ama testimony atang pawhin. Chuvang chuan Pastor ni chunga lam tuala lam tur te, EE ni chunga lam tuala lam tur te hian inphat a ngai. Helaia miin hnuai luah te te tan chuanin lam tuala lam te pawh i har vak lo. EE chin, min an zah chin, kum khata ekhai thla khata nuai hnih nuai thum hlawh chin tan chuan lam tuala chhuk tur ten inphat fe a ngai a ni maw? Heng te hi kan hrefiah tawk lo niin ka hria. Fakna thil tih theihna kan hmang dawn a nih chuan inphat a ngai tih hi. Dik tak chuan kei pawh pulpit atang hian lam reng hi ka peih vak bik hleinem. Eng emaw chang chuan inhmuam up ve te pawh ka chak thin. Ka chhunga mi hian min tur thin a. Maw? Chuvang chuan mahni inphatin pulpit atang te pawh hian ka ding chhuak thin a ni. Lama Pathian faka zak kau meuh a heti ti dawr dawr tur te hian inphat a ngai tlat. Heti chin hi chu har lo unaute u, han kau sang zel dawn teh a har tak mai ang. Mak deuh asin. Heti chin te hi chu awl deuh mai nia. Han ti sang zel teh, han ti sang zel teh. A vaiin i zak kha han kau chhuak vek teh. Pathian thil tih theihna i hmu nghal ang. Keimah a ka hriat danah chuan helaia ka zak zeh sual hi an ṭil thla hak hak hian ka hria. Zak ka han kau hian kei chu kan ti lawk ang a, Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang tih hla kan sak laia chet miah loh hi ka zak a, dik tak chuan ka inthlahrung thin a ni. Enge maw ka nih le? Kut pawh beng miah lo heti ka awm. Ka zak thin a, chu veleh chuan ka beng leh thin. Enge maw ka nih le? Pathian fak lo tur hian enge maw ka nih le? Enge maw tih theih ka neih le? Aman min tlan a, chatuan nunna min pe bawk a. Chutah nupui min pe a, fa min pe a, in tha tak min pe a. Mi in chu kan la luah ve a, keimahni in ang chian kan cheibawl thin a. Mi in kan luah avang ten Lalpa ka fak thin. In pawh nei leh pawh nei pawh ni ila maw? Kei chu ngaiah ka neih ka ring lo. Ka coat te hi hei mi min pek a nia, ka hak apiangin Lalpa ka fak a, ngaiah neih ka tum lo. Chaw ka ei apiang hian phu ve renga in ngaiah ngaia kan neih hian fakna thinlung hi a chhuak thei lo a ni. A vai hian i phu lo vek a ni tih han hre ngat la chuan fak loh chu har i ti ngawt ang. Tuiin tuiin tui thianghlim in tur tha nei lo hi khawvel an tam zia. Chawkaw puar hmu lo an tam zia, mi rethei an tam zia. Ngaihtuah teh. Chhungkua min pe, ei leh bar min pe, silhfen min pe a, chung zawng zawng bakah a thisenin min tlan a. Chatuan nunna chang zo tawh lo kha chatuan nunna min pe leh a ni a. Chuta kan lawm thei lo a, kan fak thei lo a nih ngat chuan Unaute u, amah kan fak ngei ngeina tur hian kan chungah harsatna te pawh Lalpan thlen tir a phal mai thei a ni. Hengte pawh hi kan hriat a pawimawh. I luhlul lo teng u. Keimahniah turtu ban phar chakna maw heti chen vela phar tura turtui neih chuan phar tawp mai rawh. Kha ka thuawihna zel a ni. Naamana chuan Sawlaia farpar luite. Abana lui te, lui thianghlim tam tak a awm laia sawlai Jordan lui tawp kher kher a va kal, sawlai lam tual kher kher a va lam tih rilru te hi mihring hlui zia a nia. A lama pawh helai lam tuala lam pawh engmah a ni bik lo te kan lo tia. Kan ngaihdanah te hian kan cheng nasa thin lutuk a. Thil pakhat kan sawi lawk. Ka naupan laiin EKK ah ka inkhawm a. Thusawi tu lar tak, thusawi ngaithla chakin te tak te ka nia. Sermon tu kha a la ding lo. Hla chang sawitu khan an tui avangin a hril rei lutuk a. Ka ning a. Ka chhuak tep a. Tun hnu ka ngaihtuah hian kha hla chang sawitu kha Pathianin a awmpui a, eng a tinge ka rin mai loh. Thusawitu in thu a la sawi lo va, a chang a sawi rei lutuk. Tin ngaihdan te kan nei a, sawi chhuak lo mai lah thil hi kan lo ning zung zung a. Ngaihdanah hian kan cheng sam lutuk mihring hi maw? Keimahni ngaihdanah hian. Keimahni ngaihdana kan chen tlat chuan Pathian hi a fak theih loh, fak a har lutuk. Kan mut a fuh lo mai. Kan duhdana thil a thlen leh kan lam a, kan duhdana thil a thlen lo leh kan lam lo va. Keimah rilru mil zawnga sermon tuin a rawn sawi leh ka phur vak a. Ka rilru mil lo zawnga thusawi tuin a sawi leh ka phur lo hle a. Khati mai mai khan kan awm thin a, ringtu tisa mi kan tam em em thin a. Lawm leh lawm lutuk, lawm loh leh lawm lo leh lutuk. Ka sawi thin dan chuan nu ho pawh hi lutuk bawm hi an nei a ka ti. Lutuk bawm. Lawm leh lawm leh lutuk, lawm over phurna so sang. Umm. Peter ang deuh kha, Peter a phurna te kha so sang thei nia, Lalpa, bawk te kan khawng eng aw, an ti ta mai thin a nia. Tihian ngun hnam te la a, Puithiam bawi beng te khan sat thla ti khan a hma vir kha chak a ni. Heng hma vir chak Kristian te hi a dik tak chuan Kristian tisa mi kan ni a. Kan duh dana thil a thlen a, Pathian fak vak maw? Pawisa kan nei a lawm, sing hnih tal kan kut a awm loh chuan thlamuang thei tawh miah lo. Ngaihtuahna ah kan cheng a nih kha. Thlarau ah kan cheng lo reng reng. Ngaihtuahna ah i chen tlat chuan Pathian fak hi har lutuk. I phur chang chauhin i fak ang. Lalpa mi thuawi tak tak chu a phur loh pawhin a phur avangin Pathian a fak lo va. Amah tlantu a thatna tur lo chuan eng kawng mahin Lalpan a hruai ngai lo tih a hriat avangin a phur vang ni lovin Lalpa a fak zawk thin a ni. A van pawimawh em vawiinah hian Lalpa neitu danglamna chu engkim a lungawina hi a ni. Hallelujah! Fakna thil tih theihna hi ka hmang ve nasa hle. Ka sawi lo ang ka te kan sawi ange. Tihdam rawngbawlna te kan buatsaih ve avangin Setana'n nasa takin min bei a. Kum 30 Pathian khawihna avanga rawn kan bawl ve tawhna ka aw hi ka hah ber tum a la niin ka hria. Mahse, Kohhran hovin Ni thum chhunzawm an ti anih chuan ka tawngtai a, Pathian aw a ni. Ka tawlh miah lovang, kan tawlh lovang. Pathianin min ti chak leh mai ang ka ti a. Rinnain ka ding a, vawiin chawhnu te chu ka aw hi zing aiin hei a rawn inhrethiamin ka ring a, a rawn tha leh ta em em mai. Kha Pathian khawina zarah ka hmang nghal zel. Enteh. Harsatna kan chunga a thlen hian kan han tawngtai a, reh chuang lo hi a awm a ni. Kan lu kan thing a, kan thing thla thei si lo. I tawngtai tam poh leh harsatna khan a dilh rit, a delh rit che emaw tih turin thil a awm a. Chung hunah chuan i hriat tur chu tun tak hi chu tawngtai hun a ni lo. Fak hun a ni tih i hriat vat a ngai. Tawngtai aiin fakna ka dah sang, ka dah ropui lam ni lovin, chutiang zawng chuan Bible-in a dah lo va, sawi fimkhur a ngai a. Tawngtai aiin fakna a pawimawh zawk kan tih chuan a dik lo vang a. Amaherawhchu, kan tawngtai avanga reh thei lo harsatna hi kan chungah thleng thin a ni. Intawk nasa ngawt ang. Chawi nghei i tawngtai. Enteh, kan tawngtai tak tak hi chuan maw? Hetah hian kan zalen lova kan rit zawk thin. A mak lutuk. Sap ina burden an tih ang hi a lo thleng thin. Mi a tawngtai tak tak chuan a thlarau chhuah zalen ai mahin burden an tih phur rit a lo thleng thin a. A ni chiang lutuk hei hi maw? Chuvang chuan eng emawni phur rit i nei a i inchhungah. Vawiinah hian leiba rul thei lo in awm em? In awm ka ring. I duh vang ni miah lova leiba rul thei lo. Hei ka vei a ka sawi tel duh tlat. Rul an duh reng che a, an thei ngang lova nih chuan dawh thei hram teh. Rul duh lo leh rul thei lo hi an awm a ni. Leiba rul duh loh hi sual a ni. Keimahniah hian tih tur kan tih loh chuan Pathian kan fak thei lo. Leiba i nei reng a, rul duhna i neih loh chuan i zalen lo reng reng ang. Fakna thil tih theihna awm thei lo. Rulh ve i duh ngawih ngawih a i theih ngang loh chuan ngaidam ula hrethiam rawh u. Chu chu Pathian duh dan a ni. Keimahnia thlarau hi a chhuah zalen theihna turin kan inngaidam tur a ni a, kan inhrethiam tur a ni a. Puk duhtu an awm chuan pawisa i neih chuan ka nei lo ti miah suh. Pathian a phal miah lo. Puk rawh, puk tir rawh. Hetiang te te ah hian thlarau a khahna chu a awm alawm. Khita thusang pui pui kha a ni lo. Heta nunpui nghalna thuawi nghalna khan chu chu a ni. Keimahnia sual zak zeh ruk, mi huat emaw ngaihdam thei lo emaw zak zeh ruk emaw kan neih tlat chuan kan thlarau kha a chhuak zalen thei lo reng. Fakna thil tih theihna ah khan kan cheng thei lo reng. Chuvangin eng nge tunah hian sual zak zeh ka neih? Dawt sawi hmang ten Pathian ram an chang lo vang a ti a, hmang a ti a, vawi khat chauh ni lo, sawi leh zel te, sawi leh zel te tihna a ni. Chuvain dawt kan sawi leh zel chuan fakna thil tih theihna kan hmang thei lo, kan nun a zalen thei lo. Maw? Engati nge mi an hlim em em a ka hlim ve theih loh le? Ngaihtuah chiang rawh. Tih loh tur i ti emaw, tih tur i ti lo emaw, sawi loh tur i sawi emaw, sawi tur i sawi lo emaw a ni ngei ngei. Mi an hlim viau chuan an chhunga awm thlarau kha an ti lawm thin a, an chhunga awm thlarau a lawm chuan anmahni kha an lawm mai lawm. I chhunga awm thlarau kha i tih lawm loh chuan nang pawh i lawm thei lo. I chhung awm thlarau khan ti lo tur i ti avangin a chhuahsan nghal lo che a, sawi lo tur i sawi vangin a chhuahsan nghal lo che a, mahse i ti mit, ti mit tih chu ti lawm lo. Nangmah awm thlarau kha i ti mit, zalen thei lovin i siam, tichuan i nun a zangkhai thei lo. Maw? Phurna in a hruai che. Vawinia hian chu chu hriat a van pawimawh em? Hallelujah! Chuvang chuan ti tur ti nghal la, ti lo tur ti lo la zainah pawh hian tun inkhawm banah hian tu emaw hnena kala ngaihdam dilna tur a awm maithei. I tih tur kha ti chiah teh, zanin chu rawn inkhawm leh la e, i boruak chu khi ta ni mai. I tih tur han ti nghal chiah teh. E? Keimahni lama thlarau hi a zalen chuan maw? Miten zanin kan inkhawm chu kei chu a ipik ka ti an tih lai pawh hian i ipik ve ngai lovang. Mak lutuk. Zanin kan inkhawm chu hrehawm ka ti min an tih lai hian nuam i lo ti em em mai ang. Keimahnia thlarau hi chhuah zalen a ngai ber. Chumi tur chuan sawi tur a va tam em, thu awi a ni. Kan ramah hian thu awih mai aia fimkhur hi kan tam a, fimkhur tur chu a nia. Mi fimkhur ten Lalpa an khawih che vak ngai lova, thu awih ten Pathian hi an khawih che mai thin. Thu awih nghal rawh. Tunah khan i tih tur ti nghal rawh. I unaupa nen i unaunu nen inkarah thil fel lova awm em? Ching fel nghal rawh. Kal kawnga i kal laiin rem rawh a ti. Maw? Kal kawnga kal lai chuan enge kawh dam lai? I dam lai ngeiin. Kan dam lai ngeiin kal kawnga kal lai ngeiin kan unaute nen kan inrem tur a ni. Mi rem lo kan nei a, ngaihdam thei lo kan neih chuan keimahnia thlarau kha a chhuak zalen thei lo. Maw? Mi kan ngaihdam hian keimahni tan kan ngaidam lo va, anmahni tan kan ngaidam lo va, min lo ngaidam ula. Keimahni tan kan ngaidam a ni. Mi i ngaihdam hian nangma thlarau chhuah zalenna tur a ni. Fakna thil tih theihna i chen theihna tur a ni. Tih hi vawinia hian hriat a van pawimawh em? Chuvangin i chhung awm thlarau kha ti mit lo la, ti lungngai suh. Zalen tir nghal rawh le. Tunah pawh ban hla kan sa ang a, i chhungrilah turtu a awm chuan i awm hmunah pawh ti lawp lawp la. Helaia chhuak tura turtu i neih chuan rawn chhuak la ti lawp lawp rawh. Chatuan nun neihna a ni kan ti lo. Fa nihna chang tawh te chuan Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang, engvangin han bel ila, min tlantu a nih avangin. Hla ka sang a khawngaihna hla, i natna zawng zawng a ti dam thin, i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin. Heta kan chhiar kha Puithiam leh Levia chi ten a rualin Lalpa chu a tha si a, A ngilneihna pawh kumkhuain awm reng dawn a ni tih an han fak chuan le Pathian Skyna chhum chu a rawn zing ta mup mup mai a. Puithiamte pawh chuan rawn an bawl thei ta lo va, an bawl thei ta lo hial a. Pathian thlarau chhumpui chu biakinah chuan temple ah chuan a rawn khat ta mup mup mai a ni a ti. Khatah khan thinlung hmun khatin Lalpa an fak a ni. Chuvangin, kan ramah hian kan sawi tel lawk. Rilru hmun khata kan tawngtai thin lo vangin kan tawngtaina te hi Lalpan a chhang lo fo. Rilru hmun khat puin, thinlung hmun khat pu a tawngtai Lalpa fak hi a vawn pawimawh em? Tunah ngei pawh hian han ti rawh le. Lalpa chu a tha si angil neihna chu kum khawiin a awm reng dawn. Eng emaw chang chuan ka kut tang zawng zawng hi tin ka kawk a, fak rawh, fak rawh, fak rawh, fak rawh, a vaiin tin tin te ka ti a. Ka kaw chhung awm zawng zawng te u, hming thianghlim chu fak rawh. He fakna hian Pathian lal thutthleng a chawi sang thin a. Paula leh Sila te kha kan hria a ni tiro maw? Dan in an tang a khai diatin an thlung a. Lalpa, i chanchin tha kan hril a hah takin, hei maw kan chan tawk an ti lo. Lalpa an fak a ni a ti. Fakna nih reng reng chuan a kal hmang chu Lalpa i rorelna hi a dik a ni. I dik lo ngai lo, Lalthutthlenga i thu a. Lalpa i dik a ni tih kha a ni Pathian fakna kal hmang chu. Chuvang chuan I chunga thil lo thleng zawng zawngah khan Pathian a hriatpui loh che awm lo. I mittui far khat pawh Lalpan a chhinchhiah zel. I samzai pakhat pawh a chhinchhiah vek, a hrekim vek. Eng engvangin maw tuarna harsatna Lalpa ka fak ang? Fakna tur chhan ka hre lo i ti maw? Hei hi a nih avangin i fak ang mawle, rawn bung riat a. Kan thatna tur lo chuan kan chunga engmah thlen tir ngai lo, Lalpa hmangaihtu kan nih chuan a tih avang takin i fak ang mawle. I thatna tur lo chuan i chunga engmah thleng ngai lo. Chutah chuan a fak theih, tuarna a fak theih lo. I fan chu a rui atah han Pathian a fak thei lo. Mami leh Mama kha an dam lova an cancer a, tah han Pathian a fak thei lo. Fak theihna chu cancer te, natna te, thihna te, tluan lohna zawng zawng leh harsatna zawng zawng ina a khawih fuh loh. Thlan piah lam tho leh Krista nunna zawk khan Lalpa fak theihna i Lalpan a mite chu min pe a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Davida chuan Psalm 55 chang 70 niin ka hria. Ni khatah vawi thum a tawngtai thu a sawi a. Psalm 119 164 ah chuan ni khatah vawi sarih a fak thu a sawi thung a. Ni khatah vawi thum a tawngtai laiin fakna chuan vawi sarih a ti a ni. Thuthlung hluia kan duh em em leh ropui kan tih chu Davida a ni a. Thuthlung thara ropui kan tih chu Paula, anni pahnih hi Lalpa a lawm mi te an ni a. Lalpa fak thin te an ni a, thlarau mi pawh an ni. Unaute u, ropui ka tih thin chu maw? Tah hian ka sawi tawh em aw? Thuthlung bawm a lo kir khan Davida chu a lam ta vak mai a. A nupui Lalsawla fanu Mikalin a zahpui a. Engtin nge sawi kha? Nang lei chhungte thlang lova kei mi thlangtu Lalpa hmani ka lang. Jonathana kha lal ni turin a infit lutuk. Lal fapa a ni sa. A hmel tha, a rilru a tha, a huaisen. Lal ni tura infit lohna a nei lo. Chu chu a nih laia Lalpan ama thlang kha ropui hi a ti lutuk a. Nang leh i chhungte thlang lova kei min thlangtu Lalpa hma a ni ka lam ni a ti. Mi tling lo te, mi fel lo zawk te min thlang tih pawl a ni sawi a. Mi tling leh mi fel zawk te an zah theihna turin Van ropui ve. Thil awm lo te nen lam Lalpan a thlang. Chuvangin keini mi tling lo, eng mahni lo, mahni chakna Lalpa hnen thleng zo tawh lo te, chatuana nunna min pek avang leh vawiin thlenga kan thatna tura kawng engkima Lalpan hna thawh vangin Nasa takin Pathian i fak ang u. Helai hian kan chhiar tawh kha. Lal Jehoshaphat leh hote kha Ammon mite, Moab miten an rawn bei dawn a. Engtin nge a tih? In sakawr tawlai lir te ka buatsaih ula, in thal ngul te ka kuai rawh u ti lo va. Lalpa lamah a hawi a, a tawngtai a. Engtin nge Pathian a rawn tih kha? He indona in angni indona a ni ta lo. A awmzia ber chu ka hnehsakna cheu en turin va kal ro tihna ang a ni deuh ber a. Tikhan, Lal Jehoshaphat-a khan sakawr tawlai lir te chu a nei ve a, thal ngul te pawh a nei ve a, mahse khang sakawr tawlai lir leh thal ngur ngul kengtute kha hnung lamah a dah daih a. Chu tak chu Paula'n Korinah, Keini indona chu tisa a mi a ni lo, a tih taka kha a nia. Hnialna leh thil sang tinrengte hriat tura Pathian zara thil tih theihna a ni. Kha tak kha a ni. Min min bei a, min rel a, kan tih let chiah hian tisa a mi kan hmang. Tisa a mi kha hmang tawh suh. Lalpa fak mai rawh. Thiam thu sawi suh. Lalpa fak mai rawh. Chu chuan i thlarau indona hnehna chu tisa mi kan hmang lo. Keini indona chu tisa mi a ni lo. Sakawr tawlai lir te thal ngul te kha hma lama dah mai kan ching a, keimahni tisa ṭhahnem ngaihna, keimahni chakna ka hman mai kan ching ṭhin a. Chutah chuan Lalpa a che thei lo va ni. Tih hi vawiinah kan hriat avan pawimawh em? Chuvang chuan engmah keng lo Pathian faktute hma lama dah an han fak chuan tawi zawngin anmahni leh anmahni khan inbei ta. Hnehna an changa ral lak sum pawh ni thum ngawt an la a, an la la seng, an la la zo lova tia. Khang a hnehna zawng zawng kha en rawh. Thuthlung tharah thuthlung hluiah hnehtuten an hnehna zawng zawng kha en rawh. Lalpa faknaah khan an hneh nasa em em mai a ni. Chuvang chuan tun hunah hian nasa takin Pathian i fak ang u. Lalpa chu a tha si a, ngil nena pawh kum khuain a awm reng dawn a ni tih kha kan han sawi ho vang a, vawiin chu ni dang ang lo deuhin kan ding chhuak ang a maw? Helai mitena an sawi ang chiah hian Pathian Skyna ah chhumpui a lo khat ta mup mup a tih hi in lungrual a, Levia chite puithiam ten in ang tlang a Lalpa an han fak a, Lalpa chu tha sia ngil nena pawh kum khawiin a awm reng dawn a ni an han tih khan Pathian thlarau chhumpui chu lo thleng ta a, puithiam te pawn rawng an bawl thei ta lo hial a a ti a. Vawinia chu chu i beisei ang u hmiang. Lalpa nasa takin i fak ang u hmiang. Pathian thil tih theihna a tak ngei a hmuh in beisei la tun hunah hian au rual tuar tuar ang u le. A thei apiang lo ding chhuak ila. Lalpa chu a tha si a, ngil neihna pawh kum khuain a awm reng dawn a ni tih kha kan sawi chhuak ang a, kan au chhuak tuar tuar ang a. Tichuan Pathian thil tih theihna a lo thleng ngei ngei ang maw? Le helaia an sawi ang hian Lalpa chu a tha si a, ngil neihna pawh kum khuain a awm reng dawn a ni tia a rual a, an han au thup thup khan Pathian thlarau Skyna chhumpui chu lo thleng a, kha kha Pathian awmpuina presence kan tih a kha, hei chenchilhna chu kan chang reng tunah, kha Pathian awmpuina kha nasa taka lo thlen tir a duh a Lalpan helaia Lalpa an fak ang chiah hian kan fak dawn a ni. Hmm. Tichuan, hla pawh Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang tih 64 na hi Ka thlang duh a, hetia Lalpa kan fak zawh hian hei kan thu leng a, Chairman hetah kan hlan leng a. Tichuan tunah hian a thu kha inhriang tir u. Lalpa chu a tha si a, a ngil neihna pawh kum khuain a awm reng dawn a ni. Umm kha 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 ni thum ka tianga aw zawng zawngin chumi thu chu kan sawi chhuak ang. Helaia Pathian thlarau lo thleng mup mup Pathian awmpuina ang hi vawiinah kan beisei ve ang. A beiseitute hnenah a lo thlen pawh ka ring. Le, Lalpa chu a tha si a, a ngil neihna pawh kum khuain a awm reng dawn a ni. Kha hnih thum ka ti anga a thei apiang ban pharin i lo sawi chhuak ang aw. Khat, hnih, thum. Lalpa chu a tha si a, a ngil neihna pawh kumkhuain a awm reng dawn a ni. Sawi zel ang. Lalpa chu a tha si a. Hallelujah! Hallelujah! Vawikhat i sawi leh ang u. Lalpa chu a tha si a, a ngil neihna pawh kumkhuain a awm reng dawn a ni. Amen! Hallelujah!